Zan lai au thom chu bung li na huna kal ve zela chal ve ek char anti hun po alo thleng chho ve tareng maya minol pui chuan lo hal an chak to thu an soi to mai vc te pon mi pui su khlek le hun kal dana tangin om anti ve to thova mi pui ti khochang le hun kal dan te chu chunga ro rel pa in akar le tho chan lo om tur chu lo hal ni atan an rel thuta a an thurel chu tlang aw an han aw tir don ta tho chan zan ani a khwa chu thiang viau ma se rome awang chuan ar kai den zan tha eng tlang a ron dak duk chuan her zol khwa chu a ron chhun sen rum maya pukhu mate zaw pa ho po a om ang chu pukhu mate in an lut khom le tak to a voin lama vc te ro rel an che thoi deuh ni ngei turani tlang aw nga pa chuan an ti mar hloma chuta tlang aw chuan khai aron ti a chu an ti rual thot hloma tlang aw chuan lo ngai ru nak tu jing kara veng thlang tui khur kora tui khur hya turani a ati lai chuan abul hnaya midang lo om chen khatte chuan athakami ti inan lo aw fiam ve seka tlang aw chuan aw ti thinrim ang ti shat lek hian thakna zong hia chi emni ati talung maya tlang aw lo she pha ka lo ngai thla chen khatte chu an nui kar hloma chuta tlang aw chuan aw chhun zomin atlan phak chung kwa te achangin pakhat tal tho chwa turani athok lo chu athoka telung oina anga runan ni ang atia abul hnaya midang lo om chen khat bok chuan chofuna nga hem an lo ti le beka tlang aw pa chuan indu le fun ulati nia ati hluka angoi le ria chutia angoi lai chuan pakhat hian lo halam avasoi lo ve lo ti man mo a chutia asoi lai chuan tlang aw chuan thudang ka le tho chan ni hian lo hal turani a hemini hian mi pui nu naw tu ma ram kal lo turani aron ti le ta a chuta zet chuan an lo makim ta nia nge tlang aw zo chuan an thun zui haka lenglen ar akhwang thlaya kholaya naw pangpon to an ri chel chul boka chuti lai chuan pukhu mate chen om pitar chu le kapuya an wang lai suang toilet ni om tak hian a thu wanga chor thapui khian kan wang khozola en ruaye tleitir leng naw non hring hniang lai tual len na ti in zoite te hian zai wanga alung len thak bokania nge chutiang hun chu an tong khat bokaniang mi reng chuan anom zia thu anin shil ton mol reng mai ani zandanga chuan engve thin ma se thlasang huai sar tak le chi bai om tak aron in lar le china pon an chuak ngam ngai lo kha ania chumi zana ero zong zandang anglo takin naupanga changa pitar putar thlengin zan tha enga hunan mang zunia zana rei tiala thla eng tiala naupang pon to beng cheng zwal pui po are to a khoi molaya mi pa naupang in bi ruk siak lain aw lo thome ro chu ala langsar khop mai pukhu mate in leng te hopo lo han huna thlai chi thlak pa aria ngal dan tur tele thildang enge musoin an la ti lat hloma chutia an ti lai chuan naupang hlau thlabar che teng tung thom chu an sheta a pukhu mate hopo an tlan chuak ta naupang ho chu chapte pur chung hian an lo ding khur zoi hloma abul hnaya ompa hopo an ron chuak chak hloma naupang ho chu thil om dan an han zo chiang dona ma se tu man chu ti mai chuan chiang takin an lo chang theilo an kok le ringot china chutia naupang ho an om ta ka chuan tlangwal nula rim le mi ina leng zong te po chu an ho zo ta veka thala eng telemuti tur helani si pukhu ma po in rengin chet angai po a chewat thei turin amu ve ta a ma se taksa lo chaklo ve de to nge ni alo mu hil ve der mai mu mang hi alo nei ta a
amu manga chuan lo chu an lo nei to a bu le bal po kumin azir chho zel ani chuan phang lovin kham kan thar ve nge yang ti tur khop hian alo tha a ma se tho le khata thli hian ron chem phir si zo ta vek maya engma alo le talo makti in alo hoya chuta awawlam awa ena palian pui mai hian alo chem alo ni a pukhu ma chuan vatnaya vasa sok emo silaya vaka pop ba emo hi adu a ma se enge motia a hoilan chuan chu pa chu alo bo le ta dai maya kammu le hun chu o alo ti wangwanga alo zonga ma se a mu thei si lo a thin hi lo rim em maya nakina chuan kol killama tang hian mi pahni puan var sin hi an lo thlok dela pukhu ma bula chuan an lo tuma chumi te pahni chuan pukhu ma omdan zong an shethiam ta a an ni chuan pukhu ma chu vengin paliana po chu an ni sakta a pukhu ma chu lo har ta hlol maya anu loka pathian mi pahni lo kalin herzola chuan ron bola chumi te thushilna awang chuan herzola chuan harna alo thleng ta ni chutati chin chu thashang le ramhwai in lar mu tur a om ta lo zunia herzola chuan harna na satak aron thlenga ama loka an lo hlau em chin te kha enga ma an ngai to lova ramhwai le phung chungchang te phei chu tlema a fir fiak deuh te phei chuan inti derna a an ngai nget ve mia bok pukhu ma po chu harna chuan aman ve ta a ma se mi chen khat te anga talna pol ni chu tha ati ve lem lova ati sachakna in atlin to chia lo bok nen chuan chutiang mi te in pol khom na a chuan tel ve ngai lo kaushan an limin khotlang nu na nuam em maya pathian mi anti mai te awanga chutia an omta chu an lom bok anyang choya an som cham chi reng maya ni zana an khoma an leng khom le ngala zan khwa hian an zai tluk zel ani ber mai pukhu ma hi lam lop chi alo ni lem lawa ma se kaushan in ti tur ati ang chi a chuan alo thei lo ani lo chuan a phangai lo thung chol ni zana ni a tir ko pa chuan thu a soi le dona om reng thei an ni big lawa wang chuan in thla na ni pa fomin thu chu a soi ta a soi thiam bok aniang nu then khat le nu la then khat te phei chuan an mit tui an lo shu nge a darkar khat le achan vidon tho soi ma se ningmel pu an om meu lo in khom lai hian pachen khat thik thu chedeu ero chu zunzung in voi ni khat chu an chuak mana tlangwal chen khat po in an bial nu te mit tui tla an mu meu chuan thu soi po ngai thalei thei an to lo achang le soire e mai nin om ti in om huna an lo phung sa ser sem phun venwa no ahloma achang le nula lam hoi pa in an cha chan ho e mai khitiang wang mai mit tui tlak ti in an bial nu te thla chu an lo tong boka tir ko pa chuan thu asoi zawa chuta in khom kai shwai tu lo ding in thutlem asoya chumi nuwa hun serti topna na hla thlan chu atharau mi te kuta ada ta a nuwalai deuh tak pakhat thian mangai na shui wanin thinlung mun khatpu in ti chu aron thlang ta a khuang pu ko la chuan tok tak mai hian an la a an satui boka voitam takan lanona pachen khat thik thu chhezwa le beng in ti fing deuh te zinga an hlabul mangai na shui wanin thinlung mun khatpu in ti lai chu nu holam ten an sa war big zia ni alo sha te po an omani ome an sak to po chuan nu chen khat chu an la tluphung hloma mi enge moza chu homa se len khom tum chu atam zok an lani ome chuti rualin mi palam ma ni nu puite leng khom tur uingam si lo thik thu chhia le tharau lo ni la awanga a fel pol ni om taka leng khom tlang ta te leng khom pe ve chi bok si lo nu puite mobile nu te mo leng khom nga event ru de kur chung si a biak in kot vela lo te an om ve boka achang le kongka an wada ka achang le tukvera chutiang adak boy renga len khom chung zong an lo te ve ringot mai an ombok awa ha thak tak em leng khom an hlim boka lom thu soinan pukham lian te chuan an vokan pek thu an puang ta ale leng khom ho an phur le zwala an zai ta twar maya a
arloi chadu lo ang dewa tuk verle kongka da khau po chu biagin chung at chuan an lut ve ta dia ka an lam mup renga reilote emo anti chung chuan khwa alo war ta der mai khwa a en chian nu deuh chuan ko shan shwai tu te chuan ti dan turan han rel zunga pukham liana vok chu angek ta roi mai le apuya noi nan phuta swaw maya tuk chuan ei khama po chuan biak ina in khom to lovin vok petu pukham liana te ina chuan an leng khom ta tlut maya fatu ho po an phu khop mai an mazona ti tur oma piang chu she hau lovin an ti zung zela na la an lo thlenga fatu hawe ro chuan atul zwal pui chu an lo zo to a in zalinu fati taka in khom na lama mi zong an omta emoti turani lain tlai lam roi che don hnaya chuan phung velan soi ang mai hian khoilama changa local nge ti po shat lo hian an ron in hor khom ta tup maya fatu ten in pe fela leng khom lam po chu an zu shila ti chuan roi chu an siam don ta a na an han pha zunga azung lian deuh chu an han chum per deuh sok boka na pha to inkara mi chen khat lo ve sek le fatu chu sem turan in to khut reng boka na la ho po api kin mi ina an eya mi pui kar nau pang chen khat lo om hlei ten an na pha chu an lo zwan ka hlen tak thoya chu mi haw renga lo vin tuar tong la bo lo zurui mu turan tam lawa aroi chunero an pong lar le fatu ho dem zong chuan atong le zau china a chan te phei chuan an khap nge ma se sot lem lo mi hlim lai boina lo siam tu ni chu chalo ti an sha ta wang le chutia roi che na hmuna om ve reng chuan boina chuak mayang ti lavin an kai son luita a pathian in mal som nge ni mi reng chuan an puar zia thu an in shil mol hloma chutia him taka roi puinen tharau lampar an tlan hnu chuan rongbol tu te po chuan hon zai an rel ve ta a an hon ni chu mi hlim ho tan chuan lungai nani ani ringot mai ma se pathian neu tong chan thin in ti tan chuan chuti taka han lak lung run chu thilmoi tak ani lem lawa wang chuan upa senior deuh te ina thingpuite in khomin engemo an soi khoma chutia rongbol tu an omtak lova chuan lolam hna chawa chet chan to nen chulama chuan an ril ruan pe ve chan ta a khotlanga boruak anoma thi na le engdang ma har satna a omlo lai ni alan lai chuan thilmak deuh mai mei che soi du zong tak mai tur thilaron tlang thang ta ani chu khotlang ti ati danglam nge mai a chen chuan an chia an lo zui ngal bora a chen chuan an lo khonga i ve em bok chuan soi du em chu ko shan upa fanu arai thu ani awamak tak em nau pang hlim taka infiam nui hok a hnu loka tu emober a chale tak rong na khovela kan cheng ani miau mai si a chutiang nau pang infiam nun chu a tu te po hian kan thi don thlengin kan la chom zel chu ani hi chutia ma rovi ko shan upa fanu in naw an pai tamai chu tunge apa ni ang ti anin rin siak na sahlom hle mai ama ma rovi nu le pa te pon an do pin an zo tam to ma se soi du tlat lo chutia soi du lawa wang chuan ma rovi chuan apa hlim mel a mutangai lo anu lung pu ati oi lo viau na in apa ai chuan al duap thei zoka ma se tongkam chale zai damin abengai bik vak lo thilati swal pal deuh phei chuan an tong khum na sa thei hle ani voi khat po abu phawati bopala anu chuan film khur ta che mole falak fashing mai turin bu kati bua ti khanglan rut le fekro ipa po iti mol phau zo zai lutuk kholaya po kan len ngam to lo hi ati hlaka ma ravit chuan apa om hnai lo mel kwal deuh zak pa in bu chu arut mola apa lo lai alo ni hlau a ma ravi po chu vane intile ani ami tuishuk zau pa chuan bu phautur chu phera chok dar hawa chuti lai chuan apa leng ron ho a ma ravi chu lon mel pa chuan abu ti buak chu amel le a ma se engdang choi lo chuan in chung alut vele mai boka arin angani le tak lova chuan ma ravi chu a thopwai nge ani
huna kalve zela ma rovinu le pati ero chuan an fanu an endan chu an thlak lu chuang lova anaw pa ya sham tel tela an hotel telemoti mai turani ma rovi hian unaw mi pa pakhat le mechia pathuma neya mi pa hi achang chia ni in ama ma rovi hi a u berani a tuk chuan an ei khama ma rovi chuan kanu thing kapur don nia o atia an siam mol mola midang la khamfel ma chuan akal tamaya a chian nu te na pengin a chian nu te po chuan chon lo la ei lai me alo ni a chian nu chuan thing phurangai ve thu le a man si lo thu a soi bor bora ma rovi chuan engei ti don atia a chian nu thangi chuan vo in chu kanin puan bangila tia atia thangi pa chuan mami vapur ula puan te chu nak tuk lama in bang anga ni mai lom alo ti a thangi chuan naktu ka khangte khwa kaldona aman to don lavasin ti pa chuan thawa akama chwa bor bora maravi bula chuan ron thu a maravi chuan a angai chuang lo ka ron lut peng mai mai lom ati a thangi ne na rei lote an ti ti nu chuan thingphur tur chuan akal don ta a akal don chuan thangi chuan iron hon huna ron peng le la atia maravi chuan ni e ti inakal ta wangwanga fere sana ni a thangi te artui lai sum monami chu aron zuang thatota adok dolak tawak wak maya arpa chen khatle anudang ten an ron pui vele thangi ni po chuan enga ti sup sup cheu ni mo ti pa chuan kholai lam chu wa hoi pheya na pang chen khat in khwalte lembak awa humai lo an puan ban chu an ban chun zom zela chutia an ban naklo lai tak chuan kota tang hian thangi an ron ti a thangi chuan e ilo thleng to ni mo lo chola he balkan chuma thingpui lo in ro atia bang onga mishing phe kal zat zat ni om tak chu han mu a ani chuan han khatla atia thangi chuan ni don tak ti pa chuan atan chuak nga la kota han thleng chu tu ma han mu hau lo mai le thangi po chu hoi hai ru ang reng hle maya hon phota du ani ringin in chunga chuan alut le ta a ani chuan ma rovin in ange ati a thangi chuan awo chu ni sia awa ho phot don aniang ati maya an puan ban chu an chun zom le ta char chara an zo meu chuan chu hnu lo herboi to a ei rong bola hun don tran ti a chuan ma rovinu chu thangi te ina chuan ron kala ma rovi thingphur a chol le chol lo ron ngai vena thangi chuan ni chi na aron ho to kha alo ti mai si a bungli na atop ta e